Kum 2023, January ni 25 chhun dar 12 leh a chanve hian Mizo zaithiam chuai thei lo Vanlalsailoa chuan nupui a nei dawn a, a nupui tur hi nula leh tlangval hmel tha tamna Lunglei nula a ni tih kan hre hlawm tawh ngei ang. Lunglei chuan Mari nula Cindy B Lalrinfela hian Sailoa nena an inneih tur thu a than rual rual khan ngaihven a hlawh nghal hle a. Kan video hmasaah khan a chanchin tlangpui kan rawn tarlang tawh a, chuvangin tun tumah chuan kan rawn tarlang nawn tawh dawn lo a ni. Hmeltha kan ti tlang e ti ila chu chuan thulai a tan ber ang. Sailoa hian a tlangval tawp ni. January ni 24 ah heti hian sawmna hnuhnung a ti chhuak a. Thian duh tak te u, vawiin chiah hi ka tlangval dawn a lo ni ta reng mai. Ka lung a va leng em. Naktuk ka nupui neih hi ka tan a ni ropui ber a ni dawn a. Sawmna ka rawn post tawh kha official a min lo ngaihsak a, inthlahrung hauh lova lo kal turin ka sawm tak meuh che u a ni. He inneihna hi chhungkaw pahnih thil mai a ni lova, ram pum huap zo inneihna leh ram pum mipuite tel ngei ngeina tur mawlawmna a nih avangin mahni duhdana mawia rawn incheiin naktuk chhun dar 12 leh a chanveah Dawrpui Presbyterian Kohhrana lo kal vek turin ka ngenin ka sawm a che u. Tin thil hlimawm leh lungti lengtu atan leh ka tlangval lai min thlah liam nan naktuk ni 25 hian khawvel puma ka hla lo ngaithla a min lo ngaihhlut sak tute inneihna a kal thei lo tur zawng zawng ten kawr sen emaw t-shirt sen emaw ha in ka nupui pualin aw hmeltha tih hla mahni remchanna hmunah chhun dar 12 leh a chanveah in lo play chuah chuah dawn nia. Tin in play ngei a ni tih leh thawmhnaw sen in ha ngei a ni tih kha video in ka va rul a, ka WhatsApp ah min lo thawn ula, ka YouTube channel ah ka lo chhawp chhuah sak vek dawn che u nia. Tin naktuk a ka nupui nei tur hi mi tam zawkin an thlir theih nan LPS chuan min live sak an tum ta rup mai a, ka va lawm tak em. Local channel ah leh LPS YouTube channel ah leh ka official channel ah tih chhuah a ni bawk ang. Ka nupui neih nia hian Mizoram milar ten support min pe tha in local an tum nasa hle tih ka hriat in ka lawm em em a. Gospel singer hmeichhe rual ten wedding cake zai te inneih mipui te hnenah min sem sak dawn a ni. Tin Zoram Chhani leh Zorema an duet anga, One in Christ an zai anga, Hlimhlimi leh Maruati duet, Israel-a Pachuau leh Joseph Zai Hmingthanga te an zai dawn bawk a ni. In zavaiin naktuk chhunah Dawrpui Presbyterian Kohhranah chhun dar 12 leh a chanveah kan inhmu vek dawn nia, sawmtu Vanlalsailoa tiin. Sailoa hi a inbuatsaih nasa hle a, hetih mek lai hian man inhlan dawn a ruai a, January ni 22 khan damlohna in a tlak buak a nih kha. Ama tarlan dan hi lo tarlang chhawng leh ta ila. Tukin zing dar thum vel khan ka mumangah ka pum a lo na em em mai a, ka harh hlawl mai a, ka pum chu a lo na em em a, ka thi mai dawn emaw ka ti hman hial a ni. Ka lu a hai vek tawh a, ka ding ngil zo tawh lo, ka luak a, ka chau chhe der mai. Civil Hospital ah scooty in ka tupa in min phur phei ta a. Khati em em a na khan ka la awm ngai lo. Ka chau hle mai. Ka ziah ve leh deuh tawh a, tawngtai pui ka rawn ngen e, tiin. Sailoa damloh rual hian a thianpa an inneihna a zai tur Joseph Zai Hmingthanga chu damlohna in a lo tlak buak ve mek bawk a. Ani pawh hi pumna vang niin Durtlang Hospital-ah dah luh a ni. Joseph-a hi natlawkna nei a ni bik lo a, rawngbawla a chhuak a haw lam chu kawng lakah a pumna thutin a che hlei thei ta lo va, a car hi kalkawngah dahin motor dangin damdawi in phurh thlen a ni. Harsatna hrang hrang karah Sailoa hian a hma a tih tur awm te a hlen ve zel a. Inneih hi hlimawm viau mah se, tul a nat em avangin a inneih a te tan erawh a hahthlak leh a, ngaihtuah tur leh chet ngaihna a lo tam bawk nen. A bik takin hmeichhia phei chu an inneih dawn hnaihah an chau tawngkhawng leh rilru seng nasa lutuk hi an tap tlangpui thin. Inneih chak viau e ti loin a dawn tep ah an rilru tak tak ni si loin thulh leh mai an rawt chuk thin a ni. Sailo te phei chu milar a tua te mai pawhin an hmel hriat an ni a. Tin, a naupang chhiat tawh bik lo avanga mi tam takin nupui nei tura an tih fo a nih avangin lawmpuitu a ngah zual dawn a, an sawm zau lo thei si lo. A bik taka sawmna pek ngai ringawt pawh bial khat mla thlang tling tham zet an ni dawn sia, inbuatsaih nasat a ngai dawn a. Mipa mal a lo ni bawk nen a taksa leh rilru a hah hle ang. Tulin hah viau mah se a phur hle tih erawh hai rual a ni lo. Tlangval chim lim tak ni awm si hi a che phelh pheng phung ve tho. January ni ruk khan Zarkawt atanga a chuanna taxi ah englai mah a amah hlat a awm ngai lo, a mobile phone a kalsan thei tlat mai. A han chhui let a, taxi seat hnungah a kalsan tih a hre thei a, social media kaltlangin a zawng leh ta chul mai a ni. Mizo taxi driver te hi an fel hle a, Sailoa pawh hian kar loah a phone bo hi a hmu leh a, taxi driver hian a pe leh thlap. Kan taxi driver te hi an fel kan tih tawh kha. Keini pawhin ka thianpa nen tum khat chu taxi ah kan note bu leh pen kan theihnghilh palh hlauh mai a. Note bu tha pawh a ni lo, training na a thlawn a kan dawn ve mai a ni. Kan note bu ah hian kan hming leh phone number kan lo ziah lan avangin driver hian min rawn phone a, an stand bul dawr remchanga dahin a dahna dawr min hrilh thlap a, a tukah chhuah pahin kan lam ta a ni. Kha driver fel zia leh rinawm zia kha theihnghilh tum mah ila kan theihnghilh tawh ngai lo vang. Thil ho te a ngaihah pawh a rinawm chuan thil lian thamah phei chuan a rinawm leh zual ngei ang. Sailoa hian khum pawh a siam uluk hle a, han en thuak pawhin patling pahnih inchaina tham a ni. Inchai pahin han zuang han zuang mah se a chi mai mai lo vang tih a hriat reng. Mi thenkhat chuan inneih chungchang sawi rik ruala khum chungchang sawi lan a nih hian an ngaizah mawh riau thin. Mahse chuti ngawt chu a ni lo a nia. Khum hi mihring nuna thil pawimawh tawp khawk. Kan dam chhung hmun chanve zet kan hmanna thil hlu leh ropui a nih avangin ngaih pawimawh a uluk hle tur a ni. Khumah kan piang a, khumah vek hian min mut zui a. Duat taka min pawmtute leh min awimutute pawhin a tawpah chuan khumah bawk min mut leh a. Min lawmtu tam zawkte pawh he hmun ngei atang hian kan lo nuih let sen sen a. Nute hnute vuai lek lek a kan hnek hnu a kan chak leh chak loh sawi nan khum atangin a vak thla thei tawh asin an han ti a. Kan kal theih hma hauh pawhin kan nute hnungzang ai mahin khum kan bel tam zawk thin. He khuma min muttir hlan hian kan nuten sekrek an khawih a. Naupang beng tla lo ri hlut thawm avanga harh a, kan nute hnute tui ngaia kan chiau vawng vawngna hmun pawh he khumpui tho hi a lo ni. Kan han lei kang deuh a, kan duh ang anga tal kan tum a. Kan nu leh pa ten an phal lo avanga kan lungawi lo pindatna tlan lut a, kan lawm lohna kan tih lanna hmun, thil ngen nei rana kan ṭahna hmun pawh khum tho hi a lo ni. Kan dam loin khumah kan zal a, kan damin mut a nuam hlei hlei a. Rim taka hna kan thawh hnuah hahdam taka kan chawlh derna hmun chu khum bawk hi a ni. Khawvela rorelna hmun ropui ber, Nupa in dam chhung daih tur chhungkaw hma khua tur leh dam chhung piah lam thleng an relna hmun, tuma hriat ve loh tur thleng rawka thupui an vaivirna hmun chu khum hi a ni a. Khawvel mihring tam zawk fe hi khum chunga thil tih avanga piang an ni ngei bawk ang. Kan lungngaih tawp khawkin khum kan pan a, kan hlim zualin khumah kan let leh tawp tawp bawk a. Lehkha zir rau rauah pawh khuma mu chung ngata lehkha zir chu a nawm bik em hi. Chhiahhlawh leh a pu pawhin khum tho hi an bel a, zel tang leh tang vengtute pawn hmun thuhmun an belh thin chu khum tho hi a ni. Han chhut han chhut mah ila khum aia hmun nuam hi khawvelah a lo awm reng reng lo. An hmun nuam tih ber fang zo chiah te pawhin nawm leh zual beiseiin khum tho an bel leh thin. Ni e, vanram pawh hi khum tel lo chuan a ho ru ve viau mai thei. Tunge nunna thing daihlim hnuaiah chatuan chatuanin thu reng peih chuang ang? Khum awm lo se chuan lawi that zan hi a ho viau ang. Khum hi awm lo ngat se zawng nupa nih te hi a lem duh viau ang. Khumah kan piang a, khumah vek kan thi a, khumah kan nui a, khumah vek kan tap a. Rilru fim ber leh rilru nu ber te pawn a tawpah an belh thin. A rethei ber atanga a hausa ber te tana khawvela hahchawlhna tha ber khum aia hmun nuam hi khawvelah a awm lo. Chuvangin Sailoan khum ropui tak a siam tir hi dem chi a ni lo. Khum hlutna a la hre chiang tial tial anga a inchhir lo telh telh ang. Tichuan khum ropui tak an peih hnuah man hlan pawh a lo hun ve ta a. January ni 23 khan Cindy man hi an hlan ta rup mai a ni. Ni dang zawng aiin Cindy hi a lang tha zual. A lang tha zual tiah a lang chiang zual zawk a ni awm e. Lunglei nula hi en thuakin a tha thuak a, en chet chetin a tha chet chet, belhchian a dawl hle. A hma kha chuan Sailova'n a khek khalh avangin a hmel pholan a phal tha lo nen kan hmu chiang ngai lo a, han hmuh chian meuh chuan a pasal tur kan iaipui rum rum mai dawn alawm le. Mahse Sailoa hian a phu lo tihna a ni hauh lo ania, a phu. Mipa in phu loh kan nei lo ti ve leh pawp ang. Nula leh tlangval inkara inphu leh inphu loh hi economics nen hian a inang viau. Economics term-ah chuan kan mamawh engkim kan thar chhuak vek lo a, thil eng emaw tlakchham kan lo nei a nih pawn chu kan thil tlakchham leina tur chu kan thawk chhuak tho a nih chuan kan intodelh tihna a ni. Kan mamawh tawk buh thar chhuak lo mah ila, kan mau hralhna atanga kan mamawh zat buh leina tur kan thawk chhuak a nih chuan kan intodelh tihna a ni dawn a nih chu. Chutiang deuh bawkin kan hmelin kan duh takte hmel a lo phu chiah lo a nih pawhin lehkha kan thiam viau emaw, dinchhuahna tur khawp talent kan nei tha a nih chuan phu loh an vang pharh tho vang. Tin hmel lamah malsawmna dawng tlem hle mah ila sum lamah malsawmna kan dawng tam thung a nih chuan phu loh tak tak an awm chuang lo. Sum hmel leh talent thlenga kan tlachham a nih pawhin Pathian kan ṭih a, kan nun dan a dik a nih phawt chuan keimahniah Isua hmel a lang ang a, khing kan tlin lohna zawng zawng hmuh kan khian min hmu hmel ṭha mai dawn a ni. Sailoa hi chuan kan sawi tak talent aṭanga Pathian ṭihna thleng khian a nei vek a, Cindy lah en tawh pawh a en nawn leh ngai chi. Tin zirna leh thil dang dangah mi chhuanawm tak a lo ni leh zel bawk nen an inawm hliah hliah. Anni pahnih lakah hian lung a awi a, an inphu tawn a, an inhmeh bawk avangin a tua te mai pawh hian kan lawmpui hliah hliah mai a ni. Mizorama milar te innei, Cable TV meuhin an live hi chu a vang ve viau ang. An lo live tawh mial a nih pawn a khat hle ang. Mahse Vanlal Sailoa te innei erawh LPS in an live dawn a, local cable TV bakah YouTube ah pek chhuah a ni dawn a ni. Kum 2023 January ni 22 khan Zalen chanchinbuah Sailoa tlangval thlah nan tih Thanglai pa tih a hriat lar Pu Laltlanthanga Pachuau Art and Culture Department a peng pakhat Music and Fine Art a Senior Instructor thuziak a rawn chhuak a. A ngaihnawm bakah a bengvar thlak em avangin tun tumah hian kan rawn tarlang dawn a ni. Pawi an ti em lo turah a ngai ang. Zaithiam zawng reng rengin sangkhat zakua sawmriat hnu atang khan Zoram chhak thlang chhim leh hmar hi kan hrut kual reng thin a. Solo competition leh bid contest hi khawlian deuh deuhah hian kan nei thin a. Chungah chuan khaw hrang hrang te lo fuan khawmin intihsiak kan neihpui thin. Mipuiin nuam an ti a, keini a buatsawihtute lahin nuam kan ti narawh zep thu cheng lo ve. Gospel camping-a luh ve pawh hian kan han feh chhuah tawh hi chuan thiante an lo ak chuah chuah a, kan kalna te lahin rimawi kutpui atan kawng tinrengin an lo inbuatsaih thin bawk si a, Duhsakna nopui hi kan dawm leh nge nge thin a, ak ring ringah kan tang leh ta thin a ni awm e. Khatiang kan kalnaah chuan tuichang ral leh tlawngthlang lam hian rimawi lam hi an hlut zualin ka hre thin. Keini pawn nuam kan ti a, kum leh ni ka hre tawh lo. Vawikhat chu tlawngthlang lama solo and beat contest nei turin ka thawhpui leh nau bika ka neih Laltea te nen West Phailengah tiang hun chu kan zuk hmang a. Beat contest a West Phaileng Beat Group a an singer khan Queen hla te kha mawi zet zet hian a rawn sa ta mai a, min bar a khaih chiang hle mai. E khi zawng Bangalore vel emaw a awm thin a ni ngei ang, tual chhung ir awm chhuak a ni thei lo. A hla thu lam a dik si, a zai lah profe si kha kan ti a. Best vocalist pek loh chi a ni lo kan ti a. A hnuah solo competition ah a rawn zai leh a. E khai sap hla kha a thiam kan tih nen Mizo hla hi nih hi a profe na zawk a lo nih hi kan ti leh a. Solo ah pawh tu tluk rual lovin pakhatna ah kan dah leh ta. Kha nau zet kha chuan rimawi ah hmabak eng tak a nei chiang mai kha kan ti a ni. Aizawla ka haw hnu thla fe liam hnuah kan thenawma West Phaileng khua awmte hnenah chuan in khuaah khuan zaithiam zet mai a awm a, chah chho teh u, a hma bak a eng khawp a nia kha ka ti a. An chah chho ta ngei a. West Phaileng khaw zaithiam chu a nawlpui a hmuh leh hria kan nih avang khan a hming leh hmel ka hre bik tawh si lo, tingtang pein kan zaitir a. Mahse kan mizawn a ni lo tlat. Chu pa chu Rinmawia an ti ta niin ka hria. A dang chah leh ru ka ti a, chu an mi chah thar leh chu kan han zai tir leh ta a. Lallianmawia Pachuau hla hi aw tha leh lian tak mai chuan an sa vung hem hem mai a. Kan mizawn a ni lo tih ka hria, a la naupangin a aw a tha si a. Tun atang chuan mawia aw ang lo thei ang berin zai tum tawh ang che. I aw a tha in i zai thiam a, nangmah ir awm chhuak dik tak khan zai tawh ang che ka ti vei luam a. Chu rawl thar hleitling tak chu Lalruatfela Pachuau hi a ni. A vawi thumna ah chuan kan zanri ei lai hian tlangval ngo dang lam sam chhe te a ti phir hi a lo lut ta heu mai. Kan hmuh mai khan West Phailenga zaithiam kan tih ngei kha a ni. Hei thu cheng lo e, zaitir pawh ngai ka ti lo. Kan ti ti a, keini hi chu zaithiam zawng chhuaktu ang chauh kan ni a, ti lara pui theitu tur te chu Pu Sidinthanga a ni mai a tiin ka scooter chuan ka va thlah a. Tun hnu hian khatia min koh chhoh khan sorkarah hna min pe dawnah ka ngai a a ti a, kan nui nasa mai. Zuang dawr ang. An lar chhoh dan te chu kan hriat hnu vek a nih kha maw. Khatia a lar vang lai taka love song album an ti chhuak tur chu a nuna Setana Lalram leh Isua Lalram an han inbei tak tak kha chu mihring kan inchan pha lo mai ang tih te pawh ka hlau rum rum chu a ni ber. Pathian hman mihlim nu ho khan Pathian hman ni a ngaih lem loh mihlim ho kha an hneh lo lek lek thinin ka hria. Sailoa u RPE khan kei inchunga awm kha min rawn phone a, over coat ha a hmai tuamin tiang ka keng a, zan lai emaw zing lam emaw pawh ni se ka zuk hawl chhuak hlawm thin. Tin an hriat loin police ah mipui bawrtute ṭihkhai atan duty tlaivar turte ka va dil a, an rawn duty thin bawk. Mihlimna zawng khan an rawn vei rawn a, keiin a dik leh dik lo ka thliar thiam tawh si lo, kan phek buai chu a ni ber thin e. A sermon-na ah pawh Uma Tlanan min rawn bawh tluin min bawh bet a te pawh a tih hrin kha. An buai tak tak kha chu ka fanu Adeline-i tleirawl chhuak hlim te ngial pawh a lu chungah kut nghatin a tawngtai fo kha a ngai thin. Mihring takin tih ngaihna awm si hek lo le. Khatianga awm reng kha chuan mi pangngai kan inchan loh kha a hlauhawm ta a, amah lah chaw ei ngai si lo, thlarau inbeihna nasa si. Mihlim chi hrang hrangin an rawn sawi thaih awl lo nen. Kan sitting room chung Adeline-i room-ah kan sawn chho ta ringawt a, ka fanu in a ngaihsan zawng poster leh milem room-a a tar te chu a pawt thla vek a. Chung poster aiah chuan Pathian thuziak leh Isua lem hrang hrang te a intar ta vek a. Chu room ah chuan a nu leh pa te meuh pawh a tul tawpah lo chuan luh ka phal lo. Ka tlai office ban hmain artui leh balhla te ka hawn thin. Thlarau ni mai a mawi hian a dang var pap mai a. A awm mai mai hi a khur der der reng mai kha a ni si a, a lainat awm thin khawp mai. Pathianin duhthlanna fim a pe reng dawn a, a hmelma pa hian a hneh dawn chuang lo tih kha ka ngaihdan mawl mang tak, ka enkawl thiam ve tawk dan kha a ni mai si a. Tlai office bana khu lam RV-a liam thlak kan chin lai kha a ni a. Ka nau dam lohna vang khan chhun lamah tlai thum daih te ka la lawk mai thin a. Khatianga hmai chhah deuh map chunga ka enkawl thin pawh khan amahah mak tihna leh min en danna kha a nei ngai miah lo, a sawi chhuak ngai lo hrim hrim. Tlai khat ka hawng kha Umatlan harhtharna leh Pathiana inpumpekna ka chang ta asin, lo kal rawh ka lo hrilh ang che kha a ti a. Kei chuan min lo nghak lawk, inchung zawlah khan min hrilh dawn nia ka ti a. Kei chuan Sailoa testimony ngaithla tur chuan pehṭeh ka lak khawl chu Coca Cola bur lianah thun khatin a bulah chuan ka han thu a, a pian thar dan chu a sawi ta malh malh a, kei lah in uluk deuh a ngaithlain ka thil chu ka tauh mial mial ve bawk a. Khawthim dawn ruai chuan a testimony chu a sawi zo a, kei pawn ka thil chu ka tauh zo ve chiah a. Khatia an sawi zawh tirh kha chuan a thusawi te kha ka hre ve aniang, a van ropui em te kha ka ti ve deuh fovin ka hria. Zanah kan mu kha ka mu bo vek aniang, hriat ka nei ta miah lo. Sawlai tlang te saw tuiin a rawn chim phei zel a, a tih lai te chauh kha darkar hnih dawn a thu min hrilh ah khan sawi chhawn tur zuk nei a. A mihrin loh thlak theih hle zawng a ni e. Sailoa mi ziah hi mi bik, midangte neih ve loa thuam ni mai hian ka hre thin. Kan program hrang hrangah kan zin ho fo va, mipa te insum theih lohna ber hmeichhe lamah hian a invawng hne em em a, sawi sep tur pawh hi ka hre lo. Mi zinga nula ngam awm deuhva han fiam a, han kuah thuak thuak hi tiang lama a thlen san ve dan ber chu a ni awm e. Tin pawisa lamah hian sawiselna tur a awm lo. A ril ṭam chuan a haw a, chawbel a zen mai ṭhin. An inah a lo awm loh chuan kan inah a lo chho a, chawbel a pan mai. Ṭul lo leh ho lamah pawisa a hmang ngai lo. Tin amah hi a inveng thiamin midang laka daidanna bang siam hi a thiam em em a, tu tan mah pal zut mai mai theiin a insiam ngai lo. Nu leh pa unaute hmangaih leh ngaih pawimawhah tunlai tlangval ten an khan lo hle bawkin ka hre bawk. Mi chanchin a chhe lam sawi te, mi chunga thinrimna tih lan te hi a chin hran thil a ni ngai lo. Pawi ka tih chu khawvel hnam tam tak te hian an zai laia an hnam nihna symbol an nei thin. Khasi te, Naga te, Punjabi te pawn an zai lamin au dan bik an neih hi. Keini Mizo te tan chei chheih tih a rawn vawrh lar dawn tan a, Gospel lamah hun pum a pek tak si avanga para chhuang hman ta lo erawh khawvel takin pawi hle in ka hria. Hei tun ni lai ni. January ni 25 2023 ah nupui hmeltha leh duhawm tak a nei dawn ta a. Ka fanu Adeline-i nen intiam rual ni awm takin a ni in nilai kal ta khan pasal a nei thung kha nia. Ka nau sai lo a nupui nei tur hi rilru takin ka lawm a, duhsakna sang ber ka hlan e tiin. Vanlalsailoa nupui neihna a tel turah hian an misawmte pawh an hrawl hle. Mizoram Chief Minister ni mek Pu Zoramthanga meuh pawh he huna tel tur hian sawmna card pek a ni. Sailoan kan CM inneih sawmna card a pek chungchanga tarlan hi a mawi bakah awmze thui tak nei. Amah Sailoa nun darthlalang a nih bawk avangin mi tam tak fuihtu a nih beiseiin a tawp khar nan intarlang teh ang. Kan CM zahawm tak pawh sawmna card ka han pe ve a, lawmpuina leh duhsakna min lo hlan mawlh mawlh e. Mihring mihrinna zawnah pakawm nuam tak hi chu a va han ni tak em. Ka hun lo awm zel tur atana fuihna leh thurawn tha tak tak te min pe a, ka lawm tak zet a ni. Tin CM pilot fel tak tak ten tlangval tawp thlalak tiin thla min lakpui bawk a, min ngaihhlut thiam zia ka hmuh khan ka lawm tak zet a ni. Ka naupan lai te, ka tleirawl chhuah hring nun te ka ngaihtuah a, khatia Aizawla chhungte leh chhungte lem lo te awmpui a, sikula kal a, rethei taka kei thingtlang nupa khawsak harsa ve tak fapa mal maiin ka nun ka sual chhoh ve bat bat lai khan ka nupui neih hi kan ram CM meuh ten min lawmpuiin a pilot hial ten thla min lakpui ve ang tih reng hi ka ring pha ngai lova. Tin CM meuhin inneihsawmna card ka pek hun min nghakin a varanda ah suit nen min lo dawnsawn hi ka ring pha ngai lo. Ka puala coat lo ha tihna ni lovin. Lalpa chuan mi harsa te min hmangaih a, suangtuahna thui pawh nei ngam lo te hnenah beisei bak dinhmun duhawm a hlan thin. Heng thil ka sawi hi politics zawngin lo la kawi lo hram ula, ka tun hma dinhmun leh ka hun tawn zela Lalpa thil min tihsak avanga Lalpa chunga ka lawmna sawifiahna thawnthu a ni zawk tih min hriatsak dawn nia.